Khovel pummaya chuan virus lo om tak chu alenga mi pa le meichia te chuan kai ve thein ama ero chu meichia te chu virus awanga thina tur tu te an nitlat chu an chia chuan khovel mun tin chu hrut chuakin scientist te pon adam doi mu chuawat tumin an beingor hle thilmak deuh mai chu virus chu nunda nei atanga ron chuak ani lova vana tanga mei fa pang hian ron surin chuta tang chuan mi tam takin an kai thin muntin maya chutiang mei vap chu mu turin a oma mit longa mu thei ani na lai chu atimak zual tu ani ve te tlat ni le thla te chu liam zelin meichia te chu zoi in an kiam zela atopa phei chuan an mang vekang ti hlau om khopin an tlem to chu virus chu ol samte a mi pa te hne na tanga an kai chon thei awang chuan Sarkar lampon meichia te chu ven himna pena sa hle in mun shana nadna an kaibel tolo na turin khung shan an ni hial nima sela chu sarkarin mi puite hriat dan ni se an ti mai chau alo ni meichia te chuan ven himna thazok an dong tura an ngai fek lain ti luina manga ke manorlu an nia chuta chuan test rang te chu nein a then phei chu na tak te ani thin sarkar chuan mi puite dot shilin meichia te chu virus zirchian na atan alo mang thin hi alo ni reng mai chutia an khung khom mi awang chuan meichia te chu thil nung mang trep to anga ngai hial ni in chutakara sarkar lampang chuan an hnaten om tak lakal pui sel nan tupo meichia la dam lai ngei kan kutaron pelut thei apiang nena poisa thahnem tok tak lo manatan pe kan niang ti in mi puite ma a an ron puang tak mi mai sin dot leya quarantine apartment lam lo langin chu apartment nei tu chu William ania atiar chuan apartment daran ve mai angin langma se reilo te nuwa mei che pakhat eva ti mingpu chu a cheng ve ti kan pu thei eva chu William a bial nu ania hetiang angarei ala dam thei chan po wil chuan thu nei tu te lak atanga a thuru tlat wang ani eva chu pon chu a khap saka phone mana phal sak hek lo wil chuan eva tana thazok tura ti ni ma se chuti a khuak kherlu tuka wang chuan anin kar boruak po achang chuan da cheve thei hle ni chu aliam zela chutia apartment sunga in khung be tlat chu eva chuan ne to hle voi khat tal po na han hoi thoven le a nilum han fil wang te chu chak to hle in ladam ma se anun chu nuam ati vak lem lo anin khung be atanga ani salina chi ani eva chuan topa do theina atla chamta asmat suit anti chu in belin in chunglama chuan alon kai chho tak mi mai wilpo chuan eva om lo ti a hriat rualin in chunglam apan ve thuaya ma se avat nai ma in eva chuan a suit chu a hlipa chu virus lo om tak chu ataksa a senglut ve tak mi mai ani eva chuan damreng chunga thini chu atur peito ngang lo chutiang anga nun man ai chuan thi dai mai chu atan anuam sok donin a hria a tuna anun dan hi chu nun dan pa ngai po ni lovin dam kho chuwa tumna ang leka angai bok wil chuan eva chu lo chuk le fadro tia awin ma se an hanin en dan atang chuan an nun chu an hne dun ve to ti a hriat thei mai in chunga an chuk thlak le nu in eva chu ain bol thuaya wil ero abial nu virus kai theidin muna adena wang chuan she om ti takin thutlenga alo chap chutia ataksa a balati fai nuin eva chuan test kitala a virus kai lo chu a check ngal result nga ka an thudun wang lai chuan police car tam tak an in kota loading thom hi an hretatlat chumi rual chuan an in chu ron endik tura ron lu chu an tum ti chu shilnon ngai lovin an hret chiang hle chu vele wil chuan eva chu an man chu lo nan o ngan siam chupa chuan a biruk tir ngal sok chumi nuwa police te chuan kongka ron kekin wil chuan in chunga alu tira in chung chu an song kwal ngal wat wil chu tunge ani chia ti te chu an zot bok
ani na taka chuan an apartment chu eva lu lai sok lo ni in a thian nu pakhat Caroline nen chuan an cheng dun thina Caroline ero virus awangin a lo thi to chuta wil chu za map lo hian Caroline zok chu a bial nu angin a lo soi zai chu ba ka a bial nu ven him nana in quarantine tur mun him tak asiam thu police te chu a lo shil chumi nuwa police te chuan eva omna an ron sot ve thunga wil chuan dot bok lo shilin eva chu virus a len chantir atang khan achin hriat ani to lo ti in a lo shil zai topa police te chuan in chunga meichia an om lo ti an oi nu in chu chua san an tum thuaya ma se pakhat chu lading khomwang ri in eva om ve ti ka hria ania ti in aron soita thut mai chu police chuan do kana eva test kit lo om amu awanga man chuak thei alo nia test chu positive in eva chuan virus alo kai ve to ama ero chu police chuan a thian te engma a hril lo tur thu tiamin eva nena an hun tlem te nei chu am taka mang dun turin ati ngal bok police te an chuan nu chuan eva po ron chuak ngalin wil chuan eva a positive ti a hret a bok nen aril ru chu ana ve hle eva po chuan khuwa chua san dai chu alo du in chunga in khung tlat ai chuan pon lama a hun toi te nei chum chu mana du towa nun she om tak kalsan chu alo du to reilo te chunga in pek zoin an apartment chu rang takin an chua san vat eva chu an hriat lo nan mi pa angin ain chei dang lama an kalkonga chuan convenience store a lut koin ta chuan meicha man chi tempon te chu a mang tu turber meichia an om tak lova chuan alo free vek ti chuan eva chuan tempon pakhat la ka tum chuan dora na thok pakhat chuan a che dana tang meichia ani ti chu alo man thiam vat hun rei tak nuwa meichia a han mule chu ameng pong zot zot thei hial chumin nuwa eva chu an man chu awangin aron boita chu vele wil chuan asilai phorin chu pa hena ika chip makang che ti in avo bet tamia ti chuan a hlau em wanga chu pa chu bok khupin wil le eva te chuan dor chu arangin an chua san vat motor chuan in khal zelin chumi pa chuan a movie hian hun kal to virus lawin lar ma nun pa ngai tak an lakman lai chu minron mu tira TV a report an ron puana chuan khovel nai taka arsitla aom tur thu an lo puanga wilpo kum engamoza evanen anin date nuin apartment khata chengdun tur chuan alowin suan lut ve chia nikhat an pahnia hun hlim om takan mandun lai chuan pon lama chuan vor ni om tak ron tla hi an muthei classic lawin her chuan nana tha engamozat ala oma wang chuan wile eva te po chuan makan ti hle ma se an han en chian nak chuan makan ti tul chu thil lo tla chu vor ni lovin mai va phi alo ni reng mai chumi nu dewa an thian nu Caroline po chu mai va pin abom kha luk chunga ron ho ve chi in chunga lu rual chuan a thian te bia ka han tum ma se atong ma hawa alu ron hai ngalin chuata chuan atlu ta top mai hun pa ngai alo lang le a wil le eva te chu motel ko ta dingin room pakhata chuan pa boro mel takin silai lo kengfa wa mai ti hi an hmuwa ma se thil lo a then lo sham be seina nen chumi zan chu motel lama anin suan lut ve ta phot atuk lama ram hnuaya an tlan le ma in eva chuan restaurant lama chutui nai tak ei achak thu aron soi wilpo chuan alo rem tia restaurant nai bera chuan an kal le chutlaya TV a chuan report lo puangin US Center population lamboi pui tu scientist te chuan no te alo pian le theina tura khol siam chop an man tur thu chu an ron puang report thei nu nung bera pum chunga no te chu thakhat chung vel adam thei to ti chu ania ma se chu tun din huna chuan thulom lam ani khovel sanga ho tu te chuan chu an thil mu chu fak le in virus tamdoi HNV 21 an siam chu thei huna in thlapun na thil tangkai tak tur ni in an ngai chubaka thungai bok meichela damlai man thei apiang te chu million ni z loman atana pe kan ni yang ti thu chu an ron puang bok ani restaurant ami zong chuan TV chu an lo en ve thapa chuti lai chuan ma zana pa boro mel tak silai ne na lo ri khep pa kha aron lut ve lol TV and news aron shed roll chuan a beng ver ngal le in an borok om dan chu evale wil te po chuan an man thiam ngal
chu tia an khom thap lai chuan eva benga tang thi hi aron chuak da tlat eva chon virus a kai to awangin ataksa a aron lang chuak tran wilin eva a murual chuan restaurant atang bilpo pelo chuan a chuak pui rang hle ama ero chu an che dan rin hel takawang chuan papakhat arthar le afapa keisi te chuan an lo man thiam ngal eva chu mi pa anga in chei dang lam ani ti chu shilfia non ngai lovin an hre chiang hle zoin eva taksa a chuan virus na tho chu ron lang chuak tanin wilpo chu a hlau thong to hle a ma se hei hi chu a symptoms lan chuana first stage vel chau alani wil chon virus na tho dan chi sang te chu eva han chiar khum ngawin chu chon eva chu alo ti thin ur zual mai maya wil chu kar diding tura ati nuwa nim bukara chuan atlan chiat san ta dai mai athleng hladeu ta mo tia thing hnuaya hian a thu chol ria eva po lo chaw ve hnap to main aril runa chu atrapur to mai ril ruveng hok khopa awatra nuwa kir le in wil nen chuan an sin kong chu an tran le ta reilo te nuwa ram hnuaya bok an kal le a an tum ram ni nge ya lang tui kho thamoi tak omna hi an vathleng wil chuan a mangai ber a chan mai tur chu she ati hle lain eva ero a hlim theyang bera omatuma a hun nei tlem te chu a hlim theyang ber manadu a movie hian hun liam ta a bok min shwai kir le in khatia Caroline ni khoshelova atluk nu khan wil le eva te chuan man mo takin damdoi ina an shwai ngala ama ero chu Caroline chu alo thi man to an chian nu an chana wanga rel ru hlim lo tak chunga damdoi ina anom lai chuan thilmak deuh mai hi an sheta Caroline anga damlo na nei ang chi chu mei chia te chau an lo ni ya mi pa chu tiang anga chu mu tu reng an lo chumi nuwa eva din hun po a him lo ti hrethiam ngalin wil chu lu phal lo na ruma alu druwa chutlaya hasmat su chu ru chuakin eva nen chuan mai vap lo tlalaka anin ven nan anin belvat ti chuan damdoi in nunglam atang chuan arangin an put chuak ngal inan thlen nu chuan eva ipa mahesh chu an kol ngala mahesh chu doctor lo ni in an omna lampanga po mai vap an chia chuan alo tuam kha vek to thule mei chia po tam tak an thi to ti thu chu aron shil mahesh chuan in quarantine na mun tur siam tura ati chuan wil chuan man mo takin a siam ngal thuaya natna shik lo do thei silpolin mang chuan bangte chu tuam khat vekin man ro chi sang te chu a mang bok atir chuan eva chuan chu tiang thil ti vak chu a chul alo ti chi alo lain wil ero an himna tur ngai to in alo thu tak le zante chu tlai varin zingkar ma taka tui chuan so chu a siam zia eva chu tir lo chuan aman ei tur ngai tu a vek bok bang zonga chuan UV light hi ada kual veka chu tiang chuan fit lavak lova natna shik te chu ati hlum ngal vek thei chu mai ni lovin eva natna kai chhong tu ani thei ti a hriat awangin ngai taka ngai heklo thlatam vak lo aliam nu chuan virus chu dar zelin nun na tam tak chu asuat to chuwang chuan sarkar chuan thu chua asiama meichia zong sarkar medical facilities a test nei vek turati ni in meichia an lo tlem tak zel awanga in thla pun atul an ti awangin embryo project chu an kalpui bok an project a chuan atir lampanga kan soi to angkhan khol manga note siam chu an tum berani chu baka sarkar chuan thalak le thu thalo pui an chunga atlak lo nan media lam chu shengin an chanchin le thla the dar lo turin an tia ma se social media khovel ti taka conspiracy theory tam tak ron chuakin sarkar chon meichia te chunga experiment kalpui chiam ti te chuan thu thang atam ta hle chung thu te awang chuan wil chuan eva chu sarkar nena hlan chu atim pha ti chuan engemaw thila tom himnan eva chu biruk na tura siam sakta a ama ero chu zoin wil chuan in khuak kherna chu a chelek na satual eva zalen na shek bedrak khop chuan in chunga atom tir sarkar lamin an lo ngai thak ru ka hlo awang chuan eva chu phone mana phal sak hek lo tuma biak tur dang anei tak lova chuan eva chuan meiche ho online manga aru ka in between te pol ho chu azom ve a tlem chuan a khohar a hnem ve deu ma se chu po chu wil chuan hret chuak le thuain in biak chu a khap sak ngala ma se eva chuan alo du lo hle
chu ta tang chawa kom tur anei thina wang chuan chu pol lata om chu alo hre to ngang mai ama ero chu pola meichia te po chu virusin anuai bo zo wang nge ni zoin an rem ve tel tela chu chuan ewa chu beidon na ruama anu lut le ta hun pa ngai lama ewa le wil te chuan ram hnuai chu an zo zela chumi pa chuan thla te chu an han met kau zana lo thlen chuan mei te chu siamin ria buk tur chu an siam boka ewa chuan mi pa anga ain chei dang lam na te chu a han phel thol pa chuan wil chu a oma te pan shen be lo hli thlak pui tur chuan han som ma se wil chuan ewa nai taka om chu a lo she deu apui nuwa let fatin ten lama chuan a lu san vat atu khuwa a lo war chuan malam an pan le thuaya ewa chuan a bial pa chu ti lom a han tum sham atopa wil po tlema ronzia dewin ewa chu silai ka te a han sirtir le lop chuti mek lain amma apa fa arthar le kc te po chumiram hnuaya chuan an lo tlan lut ve mek an pa fa chuan lo man thatak million ni zet mai don an cha ka wangin ewa le wil te chu an lo zui ruwa restaurant lama me pan thei ngil chu an pa fa tan chuan chandam na hi ani ringot an motor an ti din hnuwa an ral thuam te chu phorin sapel tur ang mai chuan an ke an pen chuak ve ta a zana lo thlen chuan wil le ewa te pon ten chunga an hna chu an lo tran mola chutia an om dun lai chuan ewa chu virus na tho awangin aron boi le thut mai wil po chuan che talak fatangai ti asia ewa chu aluwa thil dup kham tirin a ha dam theyang ber chuan a da ngal atuk jing ma taka ewa chu thawin luilama tui choi turin akala ma se alet le lama arthar le kc te pa fa chuan wilan manti ral khat te uhlek atang chuan a muthut wil chu thinga chuan an lo phuar mol mai chumi hnu loka arthar chuan ewa po chu muthuain a fata ma se ewa chu abiru thei sham ama ero chu an la beidong lo hle ewa chu abial pa ta na ron let le an rin awang chuan wil chu an laman tlang ta zela an sapel lai chu chua mai an tum lo ti alang chiang hle zana chuan kc chuan silai ne na amit lo len rengin apa zok arthar chu tuideu hian amuwa chuti lain ewa po chuan plan fel fai tak nei chungin aron pen chuak veta thom hno engma in bel lo chuan misual te ma a aron pen chuak ta rup mai chumi pa chuan kc chu aron chai vel pa a kc po abial nu athi atanga meichia mule to lo chu amita lo tlai ngang mai chu mang tangkain ewa chuan alo khong le top mai ani chumi hnuwa ewa chuan wil chu phel ngal sokin silai chu achu fata in ngai tu boy map lo chuan arthar ten chunga mulai chu akaplum ta mak mai ani chumi hnuwa hun liam to alo lang le a virus ronin lar atanga ani salina chi kha aniya ewa chuan a phone enin apa miss call tam tak chu amu ma se tuma biak phalsak ani lo awangin ewa chuan she omati hle apai na ron kol tlut ta ka chuan engemaw thil dik lo a om chu aring ta deu wil chu biak tir mai tura a handil chuan video call manga beturin alo tia mic le camera ero off tlat turin ati thung ti chuan a panen an hanin biak chuan apa chuan lung chedeu mai hian ewa nu anu puikum somruk vel seta upato po zualofa sarkar lamin anlak dai thu aron shila apa chulung chezual tulin afanu chu mu achak le thu aron shil chuta zet song ewa po ain sum zo talo mic le camera on atuma ma se wil chuan lo dang fatin call chu ati top mak wil che dana wang chuan ewa po athin ur hle zel she om taka tang ang maya asiama wang chuan ewa chuan athin urna chu aron chak chuak ve ta piap maya silai chuan tin ta wa main kum khuwa in thok bo wang ro ti in wil chu afin shep wila kalkian nu chuan ewa chuan laptopa toikho thalem chu amuwa chu thalak chuan ha damna mangai na le zalen na petlata ashiata wangin pon lama chuwa thoven tum na ril ru chu aput pha ta ani chu wanga hasmat sutin belin in chunga chuan pon boruak hip turin a chho ngal hun pa ngai lama wil le ewa te chuan an sin kong chu zo zelin atopa toikho thamoi em mai chu an thleng ta a an pahnih chuan hanin kwa hnap main eng tiklai po in khwa nuruat an ni ti chu anin shereng bok ti chuan an pahnih chuan anin fop wanga
anin fo nu nung bertur ani awangin hriat rengnan thla an la a chumin hnuwa eva po chu ataksa chaklo tialin atha po lo zoi tan ma se chu tui kho thlakianga chuan thlamuang takin a oma ril ruhana anei to heklo eva chon wil tan phurrit asia mai maya angaya ahun to palo thlen don chuan nui sangin amangai berin nun salen tak amang to don ti a hriat awang chuan ril ruha dam takin a chol theita ani ole ka video thlir tu zong zong te in zawai chunga kaloma video dot lea kanin mule theu don nia mang traffic ule